July ni som pathum kumsang ni somni parukaniya chunudar thum velari towa Telangana Kathur Mandal Panjala khwa chuan khwa alumin ni asacha hleya chuwangin mitam sok chu anmani ina aning khung thapa chuti lai kara chuan micheng khat local tele viwak de chuan ramruak pakhat nimsang tak tak tro ferfur na chu an kalpela ngai china hetia viwak anom nak nak nuwa hian nimbukara mi pakhat lo le treng chu an zuk mu futani atira chuan mi de chuan chupa chuan khulum zawlovin a chaw chhederani anjinga mahse an zuk pan nai chu arim alo che emema nai se suta zuk endik theyanom lo awi em wangin apan nai tu te po andar haka anwak ngal twar mai ni chuta chen khatlom ngai de chuan an hnar hupin an zuk en chianga ruang chu alo puam na sato hleya alo troi chan me kani abul loka chuan ran nung thana hlo bura oma miril ruwa zona lian perita chu chupa chunga chuan engthil nge thleng ama du thu ngein tur chu a in nge tilui na manga inlui tirani ti te chu zona lo piang ta ni hun khoral lovin abeng varswal te chuan police te chu khol ngalin reilotea city police commissioner Tarun Joshi chu a team tenen chuan ruang charna hmuna chuan an lo thlenga finfiana humhimnan a hmun chu teipin an hwal ngala police officer ten ruang an endik chuan aka chenga thil phuan lo chuak chun hmuwa adin hmun en hi chuan ni lai chu aliam to ti adin theini tuna chuan police investigation a chuan ruang ipte chengin phone po hmu chuaniya airplane mota da ania chulo po chu bus ticket le poisa cheng sang khazan hi somruk mu chuani boka ti chuan police te chuan rang takin an kuta thlala komchun la chuaka ruang an tharmel nen chuan an han en kop chuan darkar somruk liam ta chung khan muntina an mizon thalak an entir pa ngei kha ani ti an chiang hleni athom no le ataksa pian manga jang chuan police te chuan an chiang tak zeta chupa chu psycho killer twal thattu anzon me khani chu psycho killer manna konga police te pui thei nena chuan cheng noi ni lo manatan an ta nge ngeya a chan chu tun na ya mi athat nuala chu wangin he an mirwang char hi mi shiat lo mai ani lawa mi pa ngai mai po ani hek lawa a ming chu kumsum thum panga mi P Raj Kumar ania mi zongzong deuh thole special team som pani zetin darkar somruk liam ta a an mi zon khani ti chuan reilo te a achung te po an lo thlenga a mail an han en chuan Raj Kumar nge yani ti chu an confirma he thu hi adar walin psycho killer zan khathil thuwa mi paruk thattu kha ani ti an chadwalwa chuan mi te khongai na chu huat na ain thlaka ama kha chuan achunga engthil nge thleng sia tan du hleya an laina thlom hle ni finfiana poimo ber chu RTC bus ticket khaniya Hyderabad LB Nagar route mi khani tuna chuan police ngai dan chu July ni som pakhata akar Jerlo Thimapur railway station bula akal san nuwa khan Rajkumar chu ram hnuaya abi roti an shengala mahse he bus ticket hian engkim chu athak danglam ta vekani police pumnan public transport mangin khopuya akala chumi hnuwa chuan chu muna bok chuan a kirle chinani mahse thun thu aronin her danglam na lian ber chu Rajkumar phone changin mu ania technical team de chuan phone an check chuan a galleria minute ni le second somni paruk vela sei self video an muwa chu July ni som tlailama a record ani video a chuan Rajkumar chu alungai mel hleya a chanchin suin online betting le gambling a ching hleya sumi wang chuan cheng vaibel chhni ba neya aram te chu shela aba te chu peklak to mina beya mahse atla chhechiang hleni Rajkumar hi tungeni cha amitha paruk te kha tu te nge engwanga that nge ni le Rajkumar hi Telangana Reddy district Shahabad Mandal Devala Goda khwa anupui sarita le afapa pani tenenan chenga afapa upazok ming hi parikshit ania kumngami ni yin ano pangjok chu devakshit ania kumni mi chawani ama in Rajkumar chu car driver ani china
mahse anuwa khwa kirle in lawa na thok china mahse Rajkumar chuan an sum nei te chu peipon ai chuan tlandal lama a man hlel zo ke mo ti turania zoin anun dan chu chin doklak chalo taka ain le chho te thwaya Rajkumar chu zu aina sa in online le offline a poisa khel achingin a achil ti ta hialani poisa khela wanga chengvei bel chhni ngot mai ba nei thei hi thil makle rap thlak sop takani abarul nan anram nei ve ti chu shelma se abarul nan chuan atok zau si lawa atlaran thwaya anule pa te po anram nei zong shel turina wawa ani lo chuan amale ama chu ain ti hlumang tin chutiang chuan a vau thina ni ama ai zungin an khosak a har sa chawa ele barle ba chungchanga engkema mang anna apung zela anu pui sarita po zu arui chuan kuda thlak china wangin anu pui ningl tukle twar thei to lau chuan china tum ta hialani luna chuan Rajkumar chuan mi zong chuan an dau zo ta vekamo ti tur khopin amal to a mal taka umla hian swalin aril ru nei in kongrap thlak tak zo zai chu arel tani Rajkumar chena in bula hian tlerol kumsong pasari mi chu achung tenen an chenga chu tlerol chu Rajkumar chuan kumkhat lem ta changkhan a en thareng china a zuiru chin boka a thilti zong chu a chin chha china chu tlerol chu khola biak theina turin a bengat nga china ni tlerol chu a vo hial china chu thil chu a punlun zela a chung ten an sha chwa chuan an fanu Venhimnan Shahabad police station a chuan mei kumsang ni somni proka Rajkumar chunga pokso ek noya chuan keisan theiluta media te soidanin nula inbula chuan CCTV footage te po anda hiala mei ni somni paruk kumsang ni somni proka Rajkumar chu mananiya rimana daniya mahse thil ain herdang lam na tak chu Rajkumaran beladil khanani aloyar chuan korta thudik taka thlena a soidan chuan thil thlannia in chainom na a thlenni khan Rajkumar chu anupuinen damdoina anum dayani tin lawyer chuan asuya shimna hi kumsari thleng lungin tan theina ania chuwangin court chuan ngai na thiamna sang bernen personal bond le cheng sing ni depositin bailin an chwa tira juni sompani kumsang ni somni proka jela chingin achhuak le tani na chinga achwa nuwa Rajkumar ril ru chu a that pha chuang ei lawa phubalak do na chuan a khatah nula chung te chuan bumin asum an lak saka angai tlata an thangkama chuan an okanga ai ngai tlatani chu huat na le phubalak do na chuan twal tha do na ril ru chu asiam ta hiala heda za pui taka a chet le dampo jela chinga chwa rolin tlerol chung te chu vawin in pa ber thi angkhan in thive pal hlawange te lautia azuiruk chin tlerol pa hi athi to a chuwang chuan vona na mang china tlerol chung te chuan Rajkumar hian engpoi po a khoi she don lauti siain Shahabad police station chu an pan le tani ti chuan rang takin lekha mangin thu boyan theluta Venhimna andila mahse poi takmain police te hian an ngai poi mo sak du tlat lawa oka vauna chu enga ma anlo ngaihsak lawa surveillance camera emo monitoring po engma anda lawa ti chuan Rajkumar chu zalen takina wak vela mahse pukso case ani nuwa hian achung kwa ero andang lam ne hleya an ke dar vek ati thei hialo me mahse hi po hi ama siam chop boina vekania anule pativawin ramshal tirin anupui koda thlak china ba anga emima zungul vein achung te tan chuan chen pui reng a har sadon hleya anupui puin chena du to hialani kha Rajkumar chuan anun chia chan chu khatli rol le achung te wanga khan ala pu tala anupui nge po chu alama tang du lovin ama dau zongin akhusanin angai tlata chu thinjim na le phubalak du na chuan aril ruwa ruwa manara thlak tak chu anei tir tani July ni som kumin kumsang ni som ni paruk zana Rajkumar chu karkeng chuakin kongdunga chuan atlana atum chu tlerol chu an ina chinga shwai chwa munre taka shwai bawani zanar som pakhat ari towa som pakhat le chanve inkar velani
shahabat tauna nula ina thlenga timna nei hau lo chuan kongka chu akika kongka an hon rualin Rajkumar chuan hun khora lovin tleirol pi rukman kumsumruk pangami le anu Lakshmi chu abe ngala indral rin hun po an nei lawa a chem siam takmang chuan an ngunga chuan a zaita hroi mai ni chu thom hria chuan tleirol kumsum pasari mi chu aron tlan chuaka a thil mu zet chuan a chungin a hlau hleya he tleirol hian laizon mi angwak lawaneya Rajkumar chuan tina ve do lovin tleirol chu adu lo chung chuan kara chuan a phurluya KM Rugala Narkunda Dilbula chuan a hruaya ta chuan rong takin a that vele ta ni mahse Rajkumar thinrim chu alare thei chuang lo tleirol chu akal san hnuwa chuan an in lama akera tleirol hi apong swalim ti hi chang taka hria tur om lovani chu thil rap thlak tak ati hnuwa chuan an ina chuan letin chuta chuan an in chen na tur boy pui mek anu pui sarita le a fapa te pani chu tui takan mu hi lai chu rong takin a that vele ta ni chu tiang chuan san khat thil thuwa Rajkumar hian a chung kwale tleirol chung kwa ti chu a thata mahse chu thil chu ala top lo zadar som pakhat le mine sumnga vela Rajkumar chuan pa khola chung ko ni a tha to thu le a fa te chunga a thil ti te chu shila a pa chuan chu thu a hria chuan rang takin in lama atlana awathlen chuan in chunga a thil mu chu rap thlak ati hle amaunu sarita le atupa te pani chu thesen tam taknen an lo le treng to a ti chuan hun khora lovin police te nena chuan a fapa poi khoi chu awathlena police te chuan azana lala chuan Rajkumar chu anjong ngala chu lo po kumsom pasari mi tleirol ruang po chu zon chwa ania a hnuwa Narkunda Dilbula arwang hi anwa moni forensic team chuan chem manga beiniin a ngonga re hlum niin an suyani atuk zinga khomi ten he thu hin sia chuan Shahabad police station a chuan mipui thinrim an pung khoma mipui te chuan Rajkumar chu pokso case nei sa a police ten uluk takin enthak zui na thokse atwar tu chung kwate Venhimna peni se he thil rap thlak tak hi a thleng lo tur ti in an awa mipui thinrim te chu police station kota chuan anin hor khoma an out thup chupa an mirin hlel Rajkumar chu an man vele an kota peturin an tibokani police te hlau ber chu Rajkumar chu manani hmain public transport mangin state danga atlan bo manang ti an hlawa chuwang chuan NH44 le Telangana Karnataka border security an tikhau hleya bus station railway station le toll plaza CCTV camera te chu an monitor chana Rajkumar Zannan police commissioner chuan special team som palila ya dina omna mundik tak shil tu chu cheng noi ni loman pek an tiam hial bokani ti chuan July ni som pakhat chenga July ni som pathum thleng police team chuan ram hnoi le railway track le a chenrual te in zong zong an tapa atopa July ni som pathum kumin kumsang hi somni paruk chonudar thum vela panjala khwa a ram ruaka Rajkumar arwang chu mo chhuani ta a chu chu atira kan soituang khani arwang bula chuan ran nung tha na hlo monia ta chuan ain ti hlumani ti a chiang ta a mahse video pakhada siama chu chu dot vekania nula chung te chuan an ti boya dota pu ani ti nain suya mahse amale ama ain venan video asiam sa zo kani he khesian police system chunga chuan zonalian taka siama Rajkumar chunga pokso khesom lain vauna asiam reng lain bela chwa nuwa inga tinge uluk taka venani lo chungkule kha manga Venhimnan din lain ingen muta khi thi na chawani injel bol na fo lo tak hian thilpoi taka thlen thei ti chu he khesa changpo hian asiat mai ome